lau nei na bo be tlat khovela hian lau na nei lovin kan om thayem a thei nin ka ria kan fama saper kan nei don nai khan kanu pui heli tan khan apoi mo zwal em ani Gabriela ka pailai khan kashin huna hlauna nei lo turin karil ru ka siama katan chuan apoi mo em ani fa ka nei lai khan hlauna ka nei lo ti karing tlata tluang takin ka hring reng ani heli in naw ve lai chuan nurse pakhat chuan kan hadam zia chu soi reng ani an tan ka tong trai sak boka ngai an nei lo ani note du takani ama en chung heli hmuya chuna ni hi ka ti lai kha color reng ka mu atanga dar kar chan ve kha kanuna dar kar chan vero puidang dai berani kan ti thaya du tak tu nge ming chu Gabriela thok le khata engkim ain thlakang ti chu ka ring phak lova hlauna nei lo tura kan thutluk na chu fia alo ni don ta ani apiana tanga dar kar chan ve nuwa chuan a thorang lu tukani ti chu an mu chhuaka anasa tiala oxygen mo hnem tel bokani thokla ma har satna anei jana oxygen pack te angaya chuwang chuan pediatrician chu min puiturin alo luta chuta tang chuan a chelam kan pan thut mai ani pediatrician le min puitura ka kaulu te chuan Gabriela chu Nathaniel and special care nursery an shwaluta nauten kolna chuan Gabriela chu kalu puya adin mon chu khir hle ti achianga oxygen an peya athok ti zia turin athi senjam te takte te a chuan hriau vilu antuma ma se athi senjam an mu thei mai lo ta ka si chuan an vid non chen mai ani chuti chung zong chuan alu chunga ka kut ngatin ka tong trai sak chara apa ibula om tin ka hril reng boka lungkham kan nei lo chuan eng chemical tluan pat lain pathian hena lom thu kan soya a hnuwa dik lawa om hlekin kan dem le mai thin ma se kan hmel ma hiani localin min thata arua ti chevek tu chu lali swa chuan nun na thlen Gabriela chuan muthil tir thei rama heli alo luta doctor chuan room le lama min shwaita taya tuna chuan damdoyan pek nem ema wangin ni khwa ashito lova ashoka tiu pan walu angaya oxygen chu 100% in peta ani Nathaniel anen chuan pindan te takte Gabriela anda na pindan bulchi akan oma ashoka tiu an thona tanga minute nga hnuwa chuan alung phu cholta ani doctor te chuan khatiang ani an be selo tu te ma in an be selo doctor te le khol ki wong ri te chu a hriat thei kan fanu chu CPR an peya khat ni thum thoro khat ni thum thoro an ti ri te chu kan hria Christian kan ni awangin hetiang din mun fiana kan to changin enge kan ti thin achang chuan kan har satna ten min hne lutuka lawa wangin kan tong trai mai thin kan bul vela thil thleng te hian kan thin lunga lalpani na wangin inti buai tir lo taila chu ka ti dan chi ani heli chu en chungena kut ka chela Nathaniel chuan ka hnena hlauna inei lo photanga ti tok maya kan pathian hiringila I tong trayang ke chuan ole ka tia ka kutsu akuta kada a kan bula nurse chuan kan kuta akut aron that be boka I tong trayang u atia khata khan nurse emi chu Christian ani ti kan hreta chi ani ti chuan kan tong trai chan ta a voina heta ka chan chu an bula ding tur hian ani ti in ka ngai to a Nathaniel chuan thina tharau chu ka hawa ti a ke chuan oile ngai thak hri kalau tiril ruwa in she thiamem ma se chauna min pe alo dam le nge na tura in hauna tak ang mai ani amar phu mulo chuan huna kal zela kan tong trai chun zom zel boka ani chu kan ngen lova kan tang rol zo kani ti dam chu thil tu mani ti sharengin katan chuan kha hun kha abedon thlaka ma se khata khan la li swa in larna ka hmoni Gabriela pana akal chu ka hmuwa achunga akut chu angat bokani
minute li nuwa chuan Gabriela lungphu chu alo om le ta khati laia la li suwa in larna ka hmu khan katan engkim kha a thave kani minute li nuwa alung chuan na athok le ta ma se ani chu adang veka mithi tu rong ani Gabriela chu adam chuak don lo ti chu thil ni na le lan dan tak chu ani ta doctor te chu lo lutin kan hne na thilom dan serious sian soya enge diklo chu kan shelo ma se diklo tak chu o mani anti turanga in thil thalo ber thleng thei tura in po cha tir min tuma ma se kanuna hian du thlan na ka siam to a eng po thleng se chanchin thrashil zel hi thilom dan min ron shil tu nurse khan ashoka har sanna ne ya khati hun lai po khan kan lungai lo ni ti ka shrila kan pathian in kan fanu cho om pui tlat i o tan khan kan tong trai sak zo ka nge ti chuan kan tong trai sak ta ni hetiang din hun lo thlenin mi te chi ai le mangang chu doctor ten ngai an nei to a amaro chu heili le ke chuan lalpa thlamwan na kan chang ani chuwang chuan an ni chuan thil ni dan tak kan la hrethiam lawan nga ya ani chuan min hriat thiam tir thainan pastor pon lo be hialani ma se kan pastor chuan a hretlat lo hospital lama train call ka donga pastor Catherine thileng mo thleng ti in a oki jang chuan a mangang hle ti ka shit he enga tinge ka tia ani chuan naute hi alung phu chola anon ti a chu chu ka ta na top anni chu ka chung ko ani kavalu chuan nurse chuan min lo ngak ring to a I local chu kan lom hle mai andin mun hi an ngai ang ai na serious ani ti isilfi angai an ti a an lungai na chok tura counseling nei tur chuan ka pui an ring ni in ka shia ani chu ke ena me chedik lawin kawani ka tiri ruwa kawakal chuan Nathaniel chuan nurse pakhat ta na lo tong trai meka ala ka tanga kan be se tur chia a chan chu ani na ani miawani Hailey chuan tharau lama thlamwan na mak tak mai ania an hena chuan Hailey nutte tui sor chu angai nurse nutte tui anei ti ichian angai he naute hi shai ani don thilpa ngai ani don ka ti a nurse hau chuan an shethiam lo ni in alang tia an nei to ka ring chuan kan tong taya aming kan fak poka ke chuan thlai la ang u ka ti a pastor pakhat thu soi kha kala shereng hetia omla hi thalak sakro u testimony ta ni lama mo ang kolel pa ni tir sham ro ka tia achan chu thileng kim khana theidon lo ni in alan tir vek sia ti chuan khalai vela hospital lian bera chuan min santa Gabriela chu naute dam lo na tak da na huna anda a Gabriela din hun chuan chial lama pan zela dam chua tir tum chuan an boi hle mai a chuap le lamin na thok lo phota a dota a le lam adrenaline dam doi chuan an chiwa atak sa hmun tina chuan tiu pa in vua noi maya ma se lalpa thlamwa na ang chunga omang hi kani lalpa chuan min chel tleta ani po achel ti ka shia atuk jing ma taka chuan Gabriela bula chuan thuin Bible ka chiar saka doctor pakhat chu lo lutin Nathaniel in belokang atia atan kan hena thil soi tur kha khir don ti ka shia ka fanudin hona wang chuan min hnematuma a soilak lo lai chuan ka pot chata doctor he hi thiam turin ka du che ka lungai lo a chan chulal pa mi kani thil ni na chia min shilla dil tur ka hriat theinan ka tia ani chuan in hong takina soi fia ta ni ka fanu chu thluaka oxygen a tlema wangin minute li chung khan alung phua chola a thluaka ti chena sa hle ni na hria chuwang chuan a taksa in na thok lo doctor chu ka zota adam thavek ti hreturin engei mu nga yang ani chuan engma hian na thok lova chuwang chuan in eng point atia amit hilo mengta se engei ngai dan tin ka zot le ani chuan mak ka ti hle ang atia amita tak chuan enin doctor mak ti turin lawin ringro ka pathian hian ka fanu hi ati dam don enge tong trai pui ngai na a thong tuk chuan wow ingil nei hle mai kalome ti topa ka tong trai sak thei bokani tuna kele midang te chunin hi don kan tong trai to dam doi le thiam na tanga ngai to chuan dam le chu soilo kan fanu mit chu kan huleang tirin na chan tur om lo bathroom alu tin kong khar chu ka khara
Gabriela hi adam chuak in no te a hian nit lo na sa tak o ni chuak nat na lian tak ka thua ka ngai tua na lo lu zong chu ka ngai tua na vek ani lo ti ka ria bathroom ko mek lai chuan khoi sen na hian min ron ne tlat maya pathian chuan ka fanwa ti dam don ti in rin tok na nget tak ka nei ama ro chu ka fanu ka chan ani poin lalpa hlamwan na ka nei chu dang don lo ti ka hrebok mel mapa ka fanu min lak sak turai rem ruat na hi hlo tling don lo ma se ka fanu chunga hian eng po thleng se ka thlamwan na chu lo ri so krista chawom ka tia Sumizan chuan Haylin and Gabriela enin kan thudu na nin hi lai ka fanumit ka hmu to lo nu chuan amit churon mengin minon ena aro pui tak set ani Doktor ti chuan makan tilutu amitameng mai chawni lovin a hrisel tangal thut angani a chuap a man ha thok to lo pangai lo lang kha a pangai ta vek Doktor a ma mak ti tura in ring tura ka ti ngei kha a chuap x-ray nen a ron tlan dora hei hi ro pui lutuk a timol mola ke chuan hei hilal i suwa chuani ka tia Doktor ti chuan test neu an bei renga ma se eng ma diglom na an hlo thuak na na om lo chuap kholo na om lo alunga eng ma diklo na om lo tu mai nan soi thei lo ma se adam tlat siani tube manga chu pek po amamo lo mute at ne thei nga la a shi seli na pa ngai vek ama son dan han en chuan afam kimani afam kim chiang pathian hian ti thei lo anei lo Pero yan ka no te dang liplep tiu pin huat noi kha no te piang nim shi sel taka ho tura ni ti hi oi har ka ti maktak maya ti damani hemi te chung ko hi christian ni ti po achiang hlea am pathian chu an kawa an pathian chu an dil na te achang ani ni enge mazat nuwa Gabriela en call to doctor le nurse te chuan an ron entry na adang lam na chu makanti khovel hian christian ten engtin nge fiana an pal thlanga har sa em chunga thlamwan an nei dan hu chakin angak engdim huna po pathian chuan launa nei lo turin min tu a chan chu mangai na fam ki mani wangani